Ka thian Palalnunsanga, ziaktu RT-a Ralte Vangkeu. Ka lo sawi fo tawh thin angin hetiang thil reng reng a taka thleng hi chu han phuah bel leh han paih vel vak hi a rem lo thin a, chuvangin a nihna ang ang hian han ziak tawp ila ngaihthlak dan in lo thiam mai dawn nia. Mizoram hmar lam thingtlang khawlian vak lo in pawh in za nufa in za 50 vel awr chauh awmna khua cheng kan ni a. Chhungkua kan harsat em avangin keini naupang lam pawh hi kan eizawnna lam lo lamah hian sikul chawlh hi chuan kan feh awl lo thin. Kan khuaah chuan sikul te chu kal vein thiankawm ngaih deuh mai Lalnunsanga ka nei a. Kan inawmna pawh a inhnaihin kan inkawm chhak kawm thlang auh phak hian kan awm a. Ka thian pasanga nen chuan sikul in angah te lut dunin a ni lo hi chu thian dang ka kawm lo va, chutiang thovin a ni pawhin kei lo hi chu thian dang pawh a kawm bik vak lem lo. Tichuan, sikul te lut dunin kan khuaah hian high sikul bak a chung lam kalna tur a awm ve loh avangin Ka thianpa nen chuan intiam rualin Aizawl lama sikul luh chhunzawm dan tur kan rel a. Tichuan, kan nu leh pate pawh chuan an lo remtih ve mai avangin Aizawl lamah chuan mi motor a bet thlain a hnung body ah chuan chuangin kan insawh thla ve bauh bauh a. Darkar li vel kan tlan hnuah chuan kan tum ram Aizawl chu kan thleng ve ta a. Keini thingtlang khua Aizawl vawikhat pawh la kal lo tan chuan kan han thleng chu mak hi kan ti dun em em a, nuam kan tiin kan nui dun deuh reng chu a ni mai. Tichuan, in luah dun tur pawh ka thianpa pa hian a hmai min lo biak lawk sak vek avangin Aizawl veng mawng lamah Ramthar veng an tih chu pan ding nghal dunin a kawng te kan hriat lo vangin kan mi hmuh piang zawt pahin kan inluah dun tur chu kan thleng ve ta a. He kan inluah hi a lian lutuk vak lo bawk a, kan pahnih atan chuan a tawk viau leh nghal. Tun ang hun te hi han ni ta se chuan he kan inluah dun tur hi cheng sanga ai chuan a tlawm dawn lo va. Mahse, Heng hun lai cheng khata kuhva ro khawr pathum kan lei theih hun lai hi chuan kan inluah man pawh cheng 300 chauh a ni. Tichuan, in chu luah dunin kan sikul kal loh ni hi chuan a tul tulah te kan inhlawh a, nuam kan ti khawp mai. Thla hnih vel kan luah hnuah chuan he kan inluah hian thil pangngai lo deuh mai hi kan hre tan ta zauh zauh mai a. Tum khat chu ka nuam sam vak lo va, Ka khua te a sik deuh avangin kei chu sikul kal peih lovin inah awmin ka mu a. Kan kawngkhar hi tu emaw hian lo kikin lo lut rawh tunge tih leh thawh ka rual a, kawngka chu ka hawn sak a, mahse tumah hmuh tur an awm lo. Naupang nghal deuhin min rawn fiam a niang tih pahin khum lam chu ka pansan leh mai a. Khum ka lawn dawn tih velah chiah chuan ring deuh zawk hian kawngka chuan rawn kik leh a. Kei chuan lo lut rawh tih pahin kawngka lam bawk chu panin kawng kan hawn leh a. Mahse, a ngai ang bawkin tumah hmuh tur an awm lo. Ka thinrim ve ta deuh a, rawn ti leh rawh se, ka man fuh phawt chuan tu pawh ni rawh se, an chak lovang tia vui nuah nuah chung chuan kawngka chu ka khar a, ka lawk ta nghal hmak a. Khum lamah pawh chuan mu tawh chuang lovin thuthlengah chuan zirlaibu pharin nimin lama kan zirte chu ka en let mai mai a. Minute 20 vel lehkha ka zir tawh ang tihah chuan kan pindan lamah hian mihring inbet thawm hi ka hre ta a, ka hawi phei a, kan pindan khum awmna hi a hranpa pindan a nih loh avangin puanin kan zar mai a. Ka thutna atang pawh chuan a chhung lam chu a hmuh theih deuh vek avang chuan mak ka ti hle mai. Chutia inbe thawm ka hriat pawh chu reilo te hnuah chuan a reh ve mai bawk a, mahse mak ka ti hle mai. A nihna takah chuan mi huaisen tak ka nih lo vang hian nuam ka ti chiah lo. A ruk tak chuan ka hlau ve deuh a. Nimahsela, thawm ka hriat ber inbe ri a awm tawh lo avang chuan ka thla muang ve deuh ta bawk a. Ka lehkha zir lai chu ka chhunzawm leh nghal a, chutia minute 10 vel lehkha ka zir leh hnuah chuan a ngai te bawkin pindan lam atang bawk chuan A hma ka hriat ang lo deuh kan khum hnuai lam atanga rawn ri ka hre leh ta a, mak ka ti tawh hle, ka hlau khawp mai bawk. Han tlan chhuah mai tur em mawni le tiin ka han inngaihtuah a, mahse mahni in luah em han tlan chhuah san erawh mipa ka nihna angin nep thlak deuh ka intir vangin ka huaisenna zawng zawng sawm khawmin Kan pindan lamah chuan lutin kan khum hnuai te chu inhrosa chung chuan kan bih a, mahse tumah an awm lo. Chutia rilru khing bai deuh leh hlau ru deuh chunga ka awm lai chuan kan kawngka pui lam an rawn kik leh chiah mai chu ka phu nasa hle a ni. Mahse ka thianpa nun sang aw chuan Arti tia min rawn koh ka hriat chuan ka va lawm tak em. Kawngka chu hawngin ti ngei kalh kher a, nula tawmpui awmzia zanga ngaih i ti tha lo alawm ti chung chuan a inthlak sawk sawk a. Kei chu thutthlengah thu chungin thil eng eng emaw ka lo ngaihtuah a. Ka thianpa chuan, Enge ni vung vung, enge i lo ngaihtuah a, ti ngei hmel te chu hlauh nei va ang ve, thil eng emaw tawn in nei em ni? tia min zawh chuan kei chuan zep a tulna ka hriat lem lo vangin Ka thil hriat te chu zep leh paih thenawm miah lovin ka hrilh fai ta vek a. Chutia ka hrilh hnu chuan nui deuh pah chung hian, Ka rin dan vel a nih chu, i hmingin an rawn au che em? tiin min zawt leh ta daih a. Kei chuan, Au lo ve, inbe thawm leh tap thawm lo kha chu thil dang hriat ka nei lem lo. Tiang hi ka la tawng ve ngai lo va, ka hlau lutuk, tiin ka hrilh ta bawrh bawrh a. Chutia ka sawi zawh hnu chuan ka thianpa chuan ti hian min hrilh ta a, Ka hrilh duh ngai lo che lawm. Hman deuha ka dam loh laia sikul ka kal loh a, in ka nghah thin lai khan kei chuan ka lo hre fo tawh alawm. A chang phei chuan kan bungbel te hi tla ri rum rum ang hian a awm a, ka va fiah lahin engmah tla a lo awm ngai si lo. A chang leh kan khum hnuai atang te hian ka hming ngeiin min rawn au va. Mahse, kan finfiah a, engmah ka hmuh ngai lo vangin kei chuan ngaiah ka lo nei deuh tawh a, i hre ve har ka ti lutuk zawk a, han hrilh che kha ka tum deuh uk a, mahse, i hlauh ka rin avangin ka sawi duh ta lo alawm. Thil tha lo, kan tana pawi tur em em eng thil mah a thlen phah lo bawk a, tiin ka ngawi mai mai ta zawk a nih kha, tiin min hrilh a. Kei chuan, I va han a tak, min hrilh ve tur che lawm ka ti a, zanriah chhum tur te kan siam ta nghal a. Tichuan zanriah kan ei kham a, zan lam lehkha te zira kan thut dun lai tak chuan kan pindan atang bawk chuan mihring inbethawm chu kan hre dun leh ta a, kan in en a mak kan ti dun hle. Ka thianpa chuan, Engah mah ngai suh, eng thil mah a ni leh chuang lovang, a reh ve leh mai ang, tiin min tawng thla muan a. Ka thianpa hi naupang teh mah ni se, kan khaw lamah pawh mahni chauha ram hla tak taka satsang a kal ve fo a nih avangin hetiang lam thilah hi chuan ka tluk lo nasa kher mai. Chutia a reh leh tak deuh avang chuan lehkha te chu zir zelin dar 11 a pelh hret hnu chuan Mut zai te relin kan mu ta a. Reilote hnuah chuan kan lo muhil ve ta nge, ka thianpa mu lai chu nasa deuh mai hian a rawn au chhuak ta vak mai a. Kei chuan va bawi sawmin, Tinge ni, enge ni ta? tia kan zawh chuan, Engmah ni lo, ka thil hmuh sual a ni ang a tih tlat avangin ka zawt nawn duh ta bik lo va. Tichuan, ka zuna chhuah em avang chuan ka tho chhuak a, zung turin pawn ka va chhuak a, hetia kan harh hian zing lam dar hnih a lo pel tawh. Chutia pawn lama zung tura ka va chhuah chuan kan zun in piah deuhah chuan mihring ni mai hian ka hria, hmeichhia kawr fual ha hi ka lam hawi zawng hian a lo ding reng mai a, ka hmu thut chu ka hlau kher mai. Ka ṭe deuh ṭhawt a, ka ṭhianpa chu rawn tlan chhuakin, Eng a ni ta? tia ka bula rawn thlen chuan kei chuan, Saw, en teh, tiin ka kawk a, ani pawh chuan mak a ti khawp mai. Tunge ni ang aw? Mihring nge thla ni ang aw? tiin kan ngaihdan leh hmuh dan te kan sawi lai chuan kan lam hawi chung hian min rawn hui a. Chu veleh khawi atanga rawn thawk chhuak nge pawh hriat loh hian thlipui ang mai hian a rawn ri ta hum hum a. Kan hlau ve deuh bawk si nen ka thianpa chu inchhung lamah ka pawt lut a. Kawngka kan kal a, hlau dun tak chung chuan, Tiang kha i hmu tawh em? Nang hian i lo hmu hmasa leh tawh hial lo maw? Han sawi teh, thil zep a hun tawh lo. Engkim ka tel lova i thil hmuh leh hriat zawng zawng min hrilh vek tawh rawh, tiin vin deuh tak hian ka zawt ta a. Chutia ka zawh hnuah chuan tihian ka thian Palal Nunsanga chuan min hrilh ta a. Min ngaidam la, i hlauh ka rin thin avang hian engmah hi ka hrilh duh ngai lo che a, mahse ka hrilh tawh ang che. Ka sawi angin ka dam loh lai sikul i kal bo hlan te khan kha nu ngei khan ka mu hi min rawn ti harh thin a, a tir phei chuan ka hlau thin khawp mai. Mahse ka hmu apiang hian hlauh tur anga a awm thin lo vangin ka ngai neih deuh a, a chang chuan ka muhil te hi ka khum mawng lamah hian min lo thlir reng thin a, Ka harh zawk a, ka hmu thut chu ka phu nasa thin khawp mai. Engmah a sawi ngai si lo va, a kut hian min hui a, mahse amah chu a ral leh daih thin si a ni. Engti han tih dan vak hi a vang em a ni. Nichin ka mu lai ka rawn au chhuah vak na chhan kha chu ka mu a, nang kha chu i muhil tawh a, kei chu thil eng emaw mai mai ngaihtuah kual avangin ka muhil lawk thei lo va. Mahse, dar hnih vel kha ni tain ka hria. Ka muhil dawn suar suar tihah chuan ka khum lu zawnah tak mai hian a lo ding a. Nang pawh ni lo hmu ang chiah khan kawr fual a ha a. Rawn kun hniamin ka hmai zawnah tak mai hian min rawn bih a. Min rawn insiam chhiat khum ta vak mai a. Hemi lai hian ka harh vek a, ka taksa hi a che sawn thei lo reng reng. Min insiam chhiat khum vak hnu chuan ka khum mawng lamah a chhuk thla leh a. Ka ke ah min pawt a, a kut lah chu a vawt em em mai leh nghal bawk si nen. Chutia min pawh vak vak lai chuan kan kawmthlang te ui hi a bauh vak a, ui bauh ri a hriat tak avang chu a ni mahna, min kawk a, insiam chhe vak vak chung hian a ral riai riai ni berin ka hria. Tichuan ka rawn au chhuak ta vak a nih kha, tiin min hrilh ta a. Mak ka ti hle mai. Enge maw a awmzia ni ang le aw? Kan kawmthlang te hi thil awmzia hrim hrim hi zawh ve mai mai tur a ni. An lo hre ve tawh thin mai thei a, zawt ve hrim hrim ila, hmalak dan tur te pawh a awm mahna tiin chutia kan tih tih a thil eng eng emaw kan sawi dun lai chuan khua pawh a lo var ta bawk a. Tui hi tuikhura mi chawi chawp thin a ngaih avangin ka thianpa pawh chuan tui chawi turin tin pahnih leh tuikawhna nen tuikhur lam a pan ta nghal a. Kei pawh chuan ka lo tum dan angin kan kawmthlang te in lamah chuan thil zawt fiah turin ka chhuk thla ta a. An in ka thleng chu an pa ber chu eirelna lamah chuan lo thu in an chawhmeh siam lai hi a lo chawk hluau hluau a. Min hmuh chuan, E khai, lo leng rawh, enge ni ve ta mial? Nangni thian dun hi in lo awmna rei tawh teh reng nen hian min rawn len pawh duh ngai reng reng lo mai tia min lo biak mawlh mawlh pah chuan thutna tur min pekah chuan kei chu thu in kei chuan zep engmah nei lovin ka len chhan leh kan thil hmuh leh hriat te chu kim chang tak hian ka hrilh fai ta vek a. Ani pawh chuan A ni maw? Chutia min zawh takah chuan ka rin aiin in luah rei thei ka ti zawk khawp asin. Khi in luah reng reng khian a rei berah kar hnih khat bak hi an luah thei ngai reng reng hleinem. Ni e, khi in khi hman kum, kum nga vel liam ta ah khan a luahtute zinga mi an nula chhu lam fel lo hi a in awk hlum a. Khami atang khan tikhian thil mak tak tak hi an tawng ta fo a nih khi. Kei ngei pawh hian ka lo hre ve tawh alawm. In rawn luh hma deuh khan zan khat chu veng chhak lamah khian mit hi kan nei vangin ka leng a, ka tleivar ve peih lo vangin zing lam dar thum velah ka haw thla a. Khi inzawn ka thlen khian inchhung lam hi a eng deuh hian ka hria a, mahse luahtu an awm lo avangin parda te a awm lo va, thla engin inchhung a kap eng a ni ang ka ti mai a. Mahse, ka kal pelh dawn tep ah chuan inchhung lam atang hian mihring tap thawm ka hre ta a, mak ka tih deuh avang chuan let leh in kan ngaithla chiang a. Chu ve leh aw thum fiah tak mai hian ka hming pum ngei a min ko hian rawn lut ve law law rawh min ti ta mai a, mak ka ti khawp mai. A hnuah tap thawm hian a rawn zui leh a, kan ui a lo boh lo boh takah chuan ka thawm hriat pawh chu a reh ve ta a. Mahse, hmuh tak hi chu ka la nei chiah lo. Hei, kan tlangval hian a lo hmu ve tawh ni awm a, tun thleng hian a hmuh dan erawh a sawi chhuak duh miah lo tiin engkim min hrilh ta vek a. Kei chuan, A lo ni maw, ka lawm lutuk e, tiin ka chhuahsan ve leh ta nghal a. In ka thlen chuan ka thianpa tuikawt pawh a lo haw tawh bawk a. Eite relin nizan kan thil tawn leh hriat te chu sawi dun a, titi dun pahin kawmthlang pa thu min hrilh te chu ka hrilh chhawng ve ta a. Chhuahsan mai a la rem lo avangin he kan inluah dun hi hreawm ti deuh chungin kum tawp exam thleng kan luah lui dun ṭawk ṭawk ta a ni. Awle, tun tum atan chuan kan lo duh tawk leh rih phawt ang a, thu ngaihnawm tak tak, bengvar thlak tak tak rawn tih chhuah zel a ni dawn a, i lo ngaichang dawn nia. Tin, i thil tawn ngaihnawm tak tak te, i chhungte, i nu leh pa, i thiante leh i pi leh pu thil tawn ngaihnawm tak tak, tham ral tana uiawm tak tak te kha he number kan tarlanah hian rawn thawn ve rawh le. Ka thu chhiar te min lo ngaihthlak sak avangin inchungah ka lawm e.